Khawlai tun tumah hianin mnf tun din a ni leh dawn tih thupuiah a ni a, he nu hianin eng nge ni a puan kan hre lo va, minute nga bawk vel a nia, minute nga leh second 10 kan ngaithlang a, kan ngaihthlak pahin kan ngaihdan kan sawi pang a, tichuanin zpm party lampang hawi hliau hi kan ti chhuak a, chuvang chuanin mnf lampang pawh i ti chhuak vel a thain ka hria, mahse eng nge sawi tih kha kan hre tlat lo a, i lo ngaithla phawt teh ang aw. Ih zing tawngtai inkhawm ka kalin inkhawm banin Pi Tluangi of keima inah Vairengte a hian inziak thai kawlh mai. ka ni a, keima inah ka tawngtai leh a, chutah chuanin Pathian Thlarau Thianghlim pawlna ka thinlunga a lo tlanna ah khanin kan Zoramah Lal Krista Kraws tih hla thu ringawt mai hian ka nun hi a rawn luah ta ut ut mai a. Chumi chu ih kan sawi let lawk ang a, keimah mimal nunah chuanin enge ih tunlai kan ram ih politics vel hi ka ngaihtuah lo, ka buaipui bawk hek lo va, ka nun hi a beidawng let tawh a ni. Politics chungchang party angah te a beidawng em em tawh a, tunge i vote dawn? Tia hei inthlan boruak te a lo awmin a ngawi rawh u kei chu vote tur pawh ka hre tawh lo va, ka nun hi beidawng tawp a, chumi ah chuan Pathianin ka tawngtai anga vote tura min pek a awm chuan ka vote mai ang, eng pawh ni se ka ti a chutiang ang. Umm tunge ka vote dawn pawh ka hre tawh ngai lo va tihna chhanah chu sawrkar tawh te ho kha a ngaihtuah khanin a khai a. Tumah hian tha tak tak lo nih hi a tih ngaih dang kha nei mawni aw ka ti deuh a, mahse kan en chhunzawm zel ang aw. Chuan ka chhang a ni. Tichuanin chu ka zing tawngtai inkhawm bang kha ka Zoramah Lal Krista Kraws tih hla thu kha ka nunah hian a tla tut tlut mai ni chu. Chumi atang chuan tawngtaina keimahin ka han hmang leh a, chumi ah chuanin Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Thawktu chu awm a ni. Hetia kan tih hian ka va hmuh sit lampang a ni lo ania. Eng emaw thawk tak chu awm ni min tui rawn hnam sawk mai a. Min lo hrethiam ula i. Lung a chhia a. Pathian leh kan ram tan titu party te a bul rawt atanga an ri theihna kha Lalpan min chhui chhuah tir ta nih chu. Pathian leh kan ram tan ti party a bul rawt atanga an ri theihna a chhui chhuah chu kan ngaithla zel ang a. Ramhnuai mi Ramhnuai lampang chanchin ni tak ka hre chiah. Pathianina a tundin chhohna zel kha min han chhui chho tir ta a, ka mittui te tla ni. Rethei takin Zawngawm tia lek ka tawng huat thu lova an rawn chhuahpui a, retheihna avangin Lalpan a tung ding a ni tih hi min han hrilh ta a nih chu. Tah chuanin sawichhiatna te chirh theihna ten reng ih enge a phar hian an phak tawh hian ka hria a, mnf sawrkar hi a phar hian an phar tawh niin ka. Hei tak hi ih comment pakhat ka chhiar zeuh ah chuan sawichhiatna chirh theihna pharin an phar tawh tih hi an sawichhiatna te ho chu enge ni ta, an sawichhia nge ni a, an thil nge ni ang an va sawichhiatna kha Aaa hei sawi chhia leh sawi chhe lo hi thiam han thiam hauh khawp mai a, an nih lohna lo puia sawi hi sawi chhiat chu ni deuhin ka hria. Amah erawh chu an nihna ni reng va sawi hi sawi chhiatna an tho vem ka hre chuang lo a, engtiang nge sawi chhia tih taka khi comment pakhata ka chhiarah chuan an sawi chhe hleinem, an nihna an sawi ni mai lo chu chuan dawng thawng thiam dawng sawng thiam lo aniang an tia, mahse sawi chhia te pawh a ni ve thei tho bawk tih kha ka theihnghilh hmain kan sawi lawk a nih chu comment a ka chhiar. Hi hetia ka en vel a ka hmuh pakhat maw? Pathian hi sawichhiatna avang leh tirhtheihna tam tak avang hian mahse Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua'n ka nunah hian heti hian a ti, Mihring fate hi an sualna zawng zawng ngaihdam sak vek an ni a, Pa an sawichhiatna ngaihdam sak an ni a, Fapa an sawichhiatna pawh ngaihdam sak an ni. Nimahsela Thlarau Thianghlim meuh sawichhiatna erawh hi chu an chatuan nunna kawngah ngaihdam sak an ni lovang tih hi Isua'n ka nunah thu a rawn sawi ta a nih chu. Chutah chuan mnf in rel phar an tawhna zawng zawng dawta sual tinreng an hekna kha. Lalpan ngaihdam a ni ka tum ding leh dawn a ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Umm aa mnf a kha ka kan sawi hluai a a rawn chiang mai lo mnf an sawi chhiatna te khang zawng zawng kha dik pawh lo ni ang hmiang Lalpan a ngaidam vek a ni tih kha rawn puan sak chu ni ber in ka hria chu aw aa nia Pathian hi chuan ngaihdam theih loh tak hi a nei lo nia ngaidam thei vek a nia ngaihdam theih loh pakhat kha a rawn sawi bawk a khami kha ni ngawt loh chuan a ngaidam thei teh meuh vang tih kha chu kei chu ka pawmpui viau mai kan en zel ang. A mak ka ti ni chu keimah nun hian A pai hran lo hetiang politics lampang thil hi. Tichuan Pathian leh kan ram tana ti te sorkarna hi ka tum ding leh dawn. Pathian leh kan ram tan an tihna zawn hi ka lam tang te an nih tlat avangin ti leh ram tan hna an thawk a. Pathian lamah enge anmahni Pathian leh kan ram tan tih thu hi an nunin a tlanpui. Ti ila sual lovang chu. Ka ngaihtuahna buai deuh chu tun din an ni leh dawn tih a nih chuanin an tlu chhe mek in a ni awm tak a ni a, mahka chu tunah chuan sawrkar lai chu mnf an ni tho bawk sia. Mnf an sawrkar lai hi an sawrkar chhunzawm zel dawn a tihna ni turah ka ngai a, eng nge sawi tum tak a full video ni chiah lova amaherawh chu a lang chin chin atang khi chuan a fiah viau tho a, tawp tep khi minute khat leh second 14 bak awm tawh lo en leh lo lo lawk ang aw. Pathian leh kan ram tan titute hi Eh, bawlhhlawh angin hre thin mah se, ngaihdam sak vek an ni a ti Lal Isuan. Chu nge chu chu ngaihdamna hmunah chuan Lalpan a tung ding dawn. Hmuhsitna leh sawichhiatna, endawkna tinrengin phar phar pharna khawp dawngin chang mah se maw, Hallelujah, Lalpan ka tung ding dawn a ti tih hi ka thinlungah hian a awm a ni, a chiang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ka sawi theih tawk ni se. In hnena rawn sawi hi ngai lo chu ka hreh lutuk a zah pawh ka zak a ni. Mahse ka thiante hawi min tur lui ut ut a keimah lamah ka taksa thlarau thianghlim atanga control a lo awmin engmah ti thei lo ka hna pawh thawk thei loin min siam a, e kal ngei chu ngai ni hi ka ti a. Chumi thu rawn puang chhuak tur leh Lalpan a tung ding dawn tih rawn sawi chhuah hi A tulna chhe te anga lang hma ni se, a ropui em a Lalpan sawi chhuak a puang chhuak turin min duh a ni tih kha min hriattir avangin ka rawn puang chhuak a, tichuan Pathian hnenah lawmthu sawiin tawngtai ang u. Umm khak ti zawng kha nia umm a tunlai thil dawng thin tam tak nena an in an lohna chu tunlai thil dawng thin chu chumi chu tling dawn chumi chu sawrkar dawn chumi chu lal dawn chumi chu lal dawn lo tiin an sawi thin a mahse ani kha chu ti tha ang reng phian ka tihna chhan chu mnf sawrkar mnf party hi Lalpan a tung ding leh dawn tih zawngin a rawn sawi a a a sawrkar leh dawn tihna a ni mai lawm tia sawi zawm te chuan a theih tho a mahse frank takin a sawi lem lo a. Lalpan a tung ding dawn kha a rawn ti mai a, an sawrkar dawn a ti chuang lo va, Mark-a chuan sawrkar leh dawn tih zawng pawn a ngaihbel theih tho a, a tawngkam a kha a fing viau a, engemaw tak dawn chu nei a ni tih chu chiang reng mai a, nutlingpui hnuk hnuk ulh teuh va tiang a han sawi kha chu awm lo thei lo va, tin Mizo te hi chuan fel ang reng phian ka ti a, miin a tawng huat thu suah tawng mawi lo ni lo se khing te khi Pitluangi te khi. Engemaw khawvel thil thiam thil thu emaw a thusawina hun chu han dil ti silawm chuan an pe lo tawp ang. Amah erawh chu Pathian lampang hawi, thlarau lampang hawi zawnah a sawi han dil ni ngei tur a ni a. Mahse tikhian tha deuhin sawina hun an pe mai pawh ni lovin hun tha tak mai an ti tikhian an ti viral an ti a ti viral tute hi anmahni lampang ni turah ka ngai a chhan chu mahni lampang thatna lampang a nih vangin an ti a. Chuvang chuanin ah kan kan fel khawp mai. Pathian thu hi kan duh khawp mai. Pathian thu hi kan duh kan ti dawn nge nia nga Pathian lampang hawi hi kan hnar lem lo va, kan nunah kan seng luh leh loh chu chu han ni ta se. Tichuanin a tawp khar nan minute khat vel lek ngaihdan kan sawi lawk ang a. Hetiang hi hmuhpui hi an tam a, rin tur leh rin loh tur hriatthiam a har khawp mai a, a hun a lo thlen phawt loh chuan chung zawng zawng karah chuan Pitluangin a thil sawi hi chu an sawrkar leh dawn a ni tih zawngin a sawi em em tlat lo mai a, a puang thiam ang reng ka ti a, a tung ding leh dawn a ti ka tin mai lawm te pawh a ti thei a. Mi thenkhat chuan an lal tawh dawn lo, an lal dawn tih ten an sawi pawp pawp zel a, ani chu ti ve miah lo mai a. Tung ding leh dawn a ni tiin a rawn sawi a. A chhan berah pawh mnf sawrkar an lo sawi chhiat tawhna te, an thil sual lo tih te pawh a ni ang, Lalpan a ngaidam vek tlat a ti a, a ngaidam a ni tih kha dawng a ni ve mai a ni. Tlat mai na. A ngaidam a ni tih kha a dawng tlat mai a, chuvang chuanin chumi a ngaihdam avang tak chuan mahse ka ngaihtuahna lo awm chu ngaidam ngawt mahse an insiam tha ang em tih kha a ni. Kha kha maw ngaihdam a ngaih chuanin thil sual an tih tih kha ni mai a, a rawn puan danah chuan maw mnf sawrkar mnf party a nen lo awm mai thei a, pi Tluangi puan dan chuan thil In an sawi chhiatna cheu kha a lo dik ngei a ni tih kha a dik tlat. Engtin nge an sawi chhiat dan te chuan sawi chuang lo nang in mahse chu chu Lalpan a ngaidam a tia kan thil tih miah lovah ngaihdam kan ngai ngai lo nia. Chuvang chuan a ngaidam a, chumi vang chuanin a tung ding leh dawn a ni a rawn ti a. Ngaihdam tawh hnuah hian a insiam ngaihdam hnuah hian siam thatna sual ngaihdamna bakah siam thatna a tel loh chuan awmzia awm chuang lo va. Chumi erawh chu an insiam tha chho dawn niin a hmu te pawh a nia. Mnf party a rinna nghet nasang tak a nghat tih te pawh a lang ang. Duh tawk phawt ang, comment lamah hian in ngaihdan lo share ula kan han react chak ve ang hrim a nih chu.